January ni som le pakhat sang ni le som ni le pathum ania mundang ang bokin longtlai district chunga hian rui thei thil rui hlo chi sang sang a luar chho viau maya Central Liang Lai Association chuan hei hi mutmo nar mo nein abi ka ma la turin drugs reduction squad adina chung te chuan thei top chuin ma an langat ngata rui thei thil po hi atle pha viawa abi kin heroin number 4 phei chu ni tin deuh thaw hian man an nei deuh renga an hmalang na po a chuan omin a mel a lotlin na mel po mu tur hi a om chho deuh renga an ni hian ma la lo selang chuanin kan khopui kan district hi engang takin nge chia tang ti po ngai tu angam ani lo ani he tianga ma an lak mek lai hianin nimin January ni som khanin Longtlai district chung ti dum zaw atangin papakhat chuanin zu thanem tak mai Longtlai a hral turin aron keng chowa ama hi kum som thum le pariat mi ania DRS duty te chuanin an lo mana maro chungun takin a chanchin te an han chuya an han ngai vena zuron keng tu hianin an chung kwa an har sat luat wanga zu chu zot tura ron khur chho mai ani thu a soya he a thu soi hi DRS ho tu te chuanin ti dum zau branch wele hruai tu te an han zot chianga zuron keng tu hi an khosak alo har sa ve viau maya fa pali an neya ate ber chu thanga mi ania ei tur mu mal po an nei lowa na tho tur mu mal nei boxi lowa bai vai takin har sa takin an khosa ni ti te an chung kwa in chom na tan liu liu zu chu ron keng chho nin an soya hei wang hianin DRS hruai tu te chuanin zu an man sak chu ti chhia in he zu ron keng tu hi tran puina engemaw zat an lo pele ta heng tran puina an pek te hi riat thei mai china po bu fai bek khat tel pek dal sabon nestogen chini thingpui fe le ei tur sang te ania zu ron keng tu hi rui thei thila in nam hnoi to lo turin an cha ama po hian zom ngai tura ngai la hetianga drugs reduction squad ten man han la hi a hriat piang te rilru a hne viau ni